Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Deuteronomy bung 23 na Lalpa mite zinga tel lo turte, mi a tilmu keh leh a zahmawh tan chu Lalpa mite pungkhawm zingah an tel tur a ni lo. Sawn sawn chu Lalpa mite pungkhawm zingah an tel tur a ni lo. Chhuan sawmna thlengin a thlahte chu Lalpa mite pungkhawm zingah an tel tur a ni lo. Ammon mite leh Moab mite chu Lalpa mite pungkhawm zingah an tel tur a ni lo. Chhuan sawmna thlengin an zinga mi chu Lalpa mite pungkhawm zingah an tel hauh lo tur a ni. Aigupta ram atanga in lo chhuah laia chhang leh tuia an lo hmuah loh cheu avang leh an chhe loh tur cheua Mesopotamia rama Pethor khuaa Beora fapa Balaama an rawih avang khan nimahsela Lalpa in Pathian chuan Balaama thu chu a pawm duh lo va, Lalpa in Pathian chuan a hmangaih cheu avangin Lalpa in Pathian chuan anchhia chu in tan malsawmna ah a chantir ta zawk a, in dam chhung zawng anmahni nena inremna leh an hmui ngelna engtikah mah in ngaih tuahpui tur a ni lo. Dawm mite chu in lung chu in lung ten tur a ni lo va, in unaute an ni si a, Aigupta mite chu in lung ten tur a ni lo. An ramah chuan in va mikhual tawh avangin an thlahte chu chhuan thumna atangin Lalpa mite pungkhawm zingah chuan an tel tur a ni. Ral beihna a riah hmun vun fai, in hmelma te beia in va riahna hmunah chuan thil tha lo tinreng lakah in inthiar fihlim tur a ni. In zingah tu pawh zanah zana amah a thil chhuak avanga bawlhhlawh an awm chuan riah hmun ata a chhuak anga riah hmunah chuan a lut leh tur a ni lo va, amaherawh chu khua a lo tlai lamin a inbual anga tin ni tlak riah hmunah a lut leh tur a ni. Ni tlakah riah hmunah a lut leh tur a ni. Tin riah hmun pawn lamah hmun inruat tang a, chutah chuan in kal thin tur a ni. Tin in hmanraw zingah chuan suah dur in nei ang a, tin heti hi a ni ang a, chu chuan chu chuan in va thutna tur chu in lai khuar ang a, in zun ram thiar chu in vur leh tur a ni. Lalpa in Pathian chu. In riah hmunah nangmahni chhanhim tur leh in hmelma te hlan hlan tur cheuin a lo tel zel si thin a, chuvangin in riah hmun chu a thianghlim tur a ni. Chuti lo chuan in zinga thil bawlhhlawh a hmuh a hmu anga a kalbosan dah ang che u. Dan zawm tur chi hrang hrang dan zawm tur chi hrang hrang chhiahhlawh in hnena an pu rawn tlan chhuahsan chu in pe let leh tur a ni lo. In awmna a an duh ber an thlan apiangah chuan in zingah an awm ve mai tur a ni, in hnehchhiah tur a ni lo. Israel fanute zingah nawhchi zuar an awm tur a ni lo va, Israel fapate zingah mipa inzuar an awm tur a ni hek lo. Nawhchi zuar, nawhchi zawrh man emaw, uicho man emaw, Thutiam nan Lalpa in Pathian inah in keng tur a ni lo. A eng ve ve pawh Lalpa in Pathian ngaiin thil tenawm a ni. A pung umin in unaute in puk tir tur a ni lo. Tangka lama pung emaw, eitur lama pung emaw, eng pawh a pung uma puk tir reng reng chu ram dang mite chu a pung umin in puk tir thei ang. Nimahsela, in unaute chu a pung umin in puk tir tur a ni lo. Chutichuan, in va luah tur rama in kut kawih Zung zungah Lalpa in Pathianin mal a sawm dawn cheu nia, Lalpa in Pathian hnena in thutiam in rei rial lovin in thutiam in rei rial lovin pek nghal tur a ni. Lalpa in Pathian chuan a phut dawn ngei si cheu a, in tan sual a lo ni mai ang. Thutiam kawnga in insum chuan in tan sual a ni lovang, in ka chhuak tawh chu in ti ngei tur a ni. Duh thua thil hlan inka a intiam, Lalpa in Pathian hnena intiam ang zelin in thenawm grape huana in kalin in duh tawkin in ei thei a, amaherawh chu in in emah in khum tur a ni lo. In thenawm buh ding lai hmuna in kalin a vui chu in thlak a vui chu in thliak thei a, in thliak thei a, amaherawh chu in thenawm buh ding lai chuan favah in Dinglaiah chuan favah in ruai tur a ni lo. Deuteronomy bung 24 na inmak leh inneih leh mi in nupui a nei a. A chunga thil mawi lo eng emaw a hriat avanga a mit a tlun loh chuan heti hi a ni ang a, inmakna lehkha a ziah sak ang a, a pe ang a, a in ata a chhuah tir tur a ni. Tin, a in ata a chhuah hnu chuan midang an va nei thei ang. Tin, a pasal hnuhnung zawk chuan a huat a, inmakna lehkha a ziah sak a, a pek a, a in ata a chhuah tir emaw, a pasal hnuhnung zawk nupuia neitu chu A thi emaw a nih chuan a pasal hmasa amah kaltirtu khan ti bawlhhlawh tawh a ni a, a nei leh thei lovang. Lalpa ngaiin tenawm a ni. Lalpan luah tura a pek che u ramah chuan sualin luh tir tur a ni lo. Dan chi hrang hrang mi nupui nei hlim chu sipaiah a kal tur a ni lova, eng hnathawkah mah phut tur a ni lo. A in lamah kum khat chu a duh ang angin a awm ang a, a nupui nei hlim takin a nupui nen hlim takin an awm tur a ni. Buhrawh sawmna emaw, a chung lam lung emaw tumah in hren sak tur a ni lo. Mi nunna hren sak a ni dawn si a, tupawh Israel-a thlah a unaute zinga mi rua sal deh a dek emaw, zuar emaw hriat chhuah an nih chuan Chu rukrupa chu tihhlum tur a ni. Chutiang chuan in zinga ta chu thil tha lo chu in tibo tur a ni. Phar hri chungchang thuah chuan ngun taka dap ngun taka dap chhuak a, puithiam Levi hote zirtir dan ang zela ti turin fimkhur rawh u. Anmahni thu ka pek angin fimkhur tur fimkhur takin in ti tur a ni. Aigupta rama ta in lo chhuahna kawnga Lalpa in Pathianin Miriami chunga a tih dan kha hre reng rawh u. Eng pawh in thenawm in puk tirin a hreng la turin a inah in lut tur a ni lo. Pawnah in ding anga in puk tira chuan hreng chu pawnah a rawn laksak tur cheu a ni. Mirethei a nih chuan a hreng chu in mutpui tur a ni lo. A silhfenah chuan a mut a, a fak theih nan che u, a hreng chu in ni tlakah in pelh kir leh ngei tur a ni. Tichuan Lalpa in Pathian ngeiin in tan thil fel a ni ang. In mi rawih, mi rethei leh tlachham chu, tlachham te chu in unau emaw, in ram in awmna a awm ram dang emaw pawh ni sela, in hne, in hnehchhiah tur a ni lo. A thawh ni chuan. A hlawh chu in pe tur a ni. Ni in a tlak hnan tur a ni lo. Mi rethei a ni a, chutah chuan a rilru a dah thin a ni. Chuti lo chuan in chungchang thuah Lalpa an a au vang a, in tan sual a lo ni a lo ni dah ange. Fate avangin pate tihhlum tur a ni lo va, pate avangin fate tihhlum tur a ni hek lo. Mitin mahni sual avang theuh a tihhlum tur a ni. Ram dang mite leh pa nei lo te ro chu Dik lo takin inrel sak tur a ni lo va, hmeithai puan chu hrengah inlak sak tur a ni hek lo. Nangni pawh Aigupta ramah khan bawi in ni tawh a, Lalpa in Pathianin chuta ta chu a tlan cheu a ni tih in hre reng tur a ni. Chuvangin, chuvang chuan a ni, heng thil hi ti tura thu ka pek che u ni. In lova buh in seng a, a buh phal in khawm hmaih chuan in lak leh tur a in lak leh tur a ni lo. Ram dang mite, pa nei lo te, hmeithai te ta tur a ni. Tichuan Lalpa in Pathian chuan in kut kawih zawng zawngah mal a sawm dawn che u nia, in olive thing in vuakin a zar te chu in vaw nawn tur a ni lo. Ram dang mite, pa nei lo te, hmeithai te ta tur a ni. In grape huana mi in lawhin A to a to a to inzawm tur a ni lo. Ram dang mite pa nei lo te, hmeithai te ta tur a ni. Tin, Aigupta ramah khan bawi in ni tawh tih in hre in hre reng tur a ni. Chuvang chuan a ni, heng thil hi ti tura thu ka pek che u ni. Deuteronomy bung 25 na mi an inkhin chuan rorelna ah an kal ang a, roreltuten an lo rel sak ang a, mifel chu thiam an chantir ang a, misual te chu thiam loh an chantir tur a ni. Tin, heti hi ni ang a, misual chu vuak awm a nih chuan roreltu chuan a mut tir ang a, a hmaah a vuak tir tur a ni. A sual dahna zirin vuak zat tur chu thliah a ni ang. Vawi sawmli thleng a vuak thei a ni ang a, chu aia chuang liam chu ni lovin heng aia chuanga a vuak chuan in unaupa te chu in ti mualpho lu dah ange. Sebawng pa in buh a chil laiin a hmui in phuar tur a ni lo. Unaupa thi tana tihsak tur unau za awm ho sela, fapa nei lovin an zinga mi chu thi sela, a thi a nupui chuan pawm pawn lama mi pawn lama mi midang a nei tur a ni lo. A pasal unau chuan a ro chung anga nupuiah a nei anga pasal unau tih tur chu a chungah a ti tur a ni. Tin, heti hi ni anga a fatir hrinsak chuan Israel zinga a hming a bo loh nan a unau thi ta hming chu a pu tur a ni. Tin, ani chuan a unaupa nupui chu neih a duh loh chuan a unaupa nupui chu kulh kawngka a upate hnenah a han chho vang a. Ka pasala unaupa in Israel zingah a unau hming awm tir zel a duh lo va, pasal unaupa tih tur chu ka chungah a ti duh lo a han ti tur a ni. Chuti chuan an khaw upate chuan ani chu an ko vang a, an bia ang a, tin ani chuan ka neih duh lo a ni tia a ṭan tlat chuan a unaupa nupui chuan upate hmaah a pan pan ang a, a pheikhawk a hlihsak ang a, a hmaiah chil a chhak ang a, a unaupa chhungkaw din duh lotu chungah chuan heti anga tih ni zel rawh se a ti anga a chhang tur a ni. Tichuan chhungkaw pheikhawk hlihsaka tiin Israel te zingah chuan a hming put tir tur a ni ang. Dan dang dang mi insual sela a pakhat zawka nupui chuan a sualpui lakata a pasal chhan chhuak turin a zahmawhah pawh sak sela a kut chu in tansak tur a ni a, in khawngaih tur a ni lo. A in ipah chuan khin chi dang dang a rit leh a zang in nei tur a ni lo. In inah tehna chi hrang tehna chi dang dang a lian leh a te inkawl tur a ni lo. Khin dik tak leh fel tak in nei tur a ni. Tehna dik tak leh fel tak in nei tur a ni si a. Tichuan, Lalpan ram a pek che uah hian in dam rei dawn nia. Chutiang thil titu fel lo taka titu zawng zawng te chu Lalpa in Pathian ngaiin tenawm a ni. Amalek mite tihhlum tur thu Amalek mite tihhlum tur thupek Aigupta ram atain lo chhuahna kawnga Amalek ho lo tih dan che u kha hre reng rawh u. Pathian pawh hlau lovin in chhuah lai te In chhuah lai leh in ngui laia kawnga a lo tawh che u a, in zinga hnufual mi chhia tha ho a hnufual te zawng a lo beih dan te kha chuvangin heti hi ni anga Lalpa in Pathian in Pathianin luah tura ram a pek hun che u a, in vela in hmelma te zawng zawng laka Lalpa in Pathianin ralmuanna a pek hun che u chuan vanhnuai chhina Amalek ho hriat rengna chu in ti bo hauh hlauh lo, in ti bo hlauh tur a ni, in theihnghilh hauh tur a ni lo. Deuteronomy bung 26na Buhseng tur, buhseng huna thil hlan tin heti hi a ni anga Lalpa in Pathianin rochun leh luah tur ruah tura ram a pek che u in va luh a, in in va awm hun chuan Lalpa in Pathianin a pek che u in ram leilung rah haw hmasa ber theuh te chu in la haw ang a, in rawn la ang a, bawmah in dah ang a, Lalpa in Pathianin a hming awm tirna tura a la ruat turah chuan in kal tur a ni. Tin, chu mi huna puithiam hnenah chuan in kal ang a, a hnenah mi pek tura mi pek tura kan pi leh pute hnen chhia a lo chham ramah khan Ramah kan lo kal ta tih vawiinah hian Lalpa in Pathian hnenah kan ti lang a ni, in ti ang a. Tin, puithiam chuan in kut ata bawm chu a la ang a, Lalpa in Pathian maicham bulah a hung ang a. Tin, nangnin Lalpa in Pathian hmaah chuan kan pu chu Suria mi, mi, mi vakvai a ni a, Aigupta ramah a zuk chhuk a, a zuk cheng a, tlem te an ni a. Tin, chutah chuan hnam ropui tak, Thil ti thei tak tam tak an lo ni ta a, tin Aigupta mite chuan min ti nawmna a, mi min ti re thei a, hna hau tak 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 min thawh tir a, tichuan Lalpa kan pi leh pu te Pathian chu kan au a, Lalpa chuan kan aw chu a lo hria a, kan ri theih zia te leh kan rim zia te, hnehchhiah kan nih zia te te chu a hria a. Tin, Lalpa chuan Aigupta ram ata chu kut chak tak te, ban phar te, thil hlauhawm tak te, chhinchhiahna te, thil mak tak tein. Min hruai chhuak a, he hmunah hian min hruai lut a, he ram bawng he ram bawnghnute leh khawizu luanna ram hi min pe a, tin, ngai teh. Aw Lalpa, nangin min pek leilung rah hmasa ber theuh te kan rawn la e, in va ti tur a ni. Tin, Lalpa in Pathian hmaah chuan in hung anga, Lalpa in Pathian hmaah chibai in bukin chibai bukin in kun anga, tin, Lalpa in Pathianin in chhungkua te, nangni te, Levi mi te, in zinga ram dang mi te thil tha a pek zawng zawng che u ah chuan hlim takin in awm tur a ni. Tin, kum thum kum sawma pakhat pek kuma in thil hawng zawng zawng sawma pakhat in pek zawh chuan Levi mi te, ram dang mi te, pa nei lo te, hmeithai ten in awmna ah chuan in ei in ei a, an lo khawsak ve theihna turin in pe tur a ni. Tin, Lalpa in Pathian hmaah in thu min pek, i thupek zawng zawng a, i thupek zawng zawng angin kan in ata thil thianghlim te chu kan dah chhuak a, Levi mite, ram dang mite, pa nei lo te, hmeithai te kan pe tawh a, i thupek chu a engah mah kan bawhchhe lo va, kan theihnghilh hek lo va, kan lu sun laiin tun chuta mi chu kan ei lo va, kan bawlhhlawh laiin kan theh thang hek lo va, mithi pualah kan pe hek lo. Lalpa kan Pathian aw chu kan ngaichang a, a thu min pek zawng zawng ang chuan kan ti a, kan ti a ni. I awmna thianghlim van atang chuan rawn en la, hnute tui leh khawizu luanna ram kan pi leh pu te pek tura chhia i lo cham tawh ang khan i mi Israel te leh i leilung Min pek hi malsawm ang che in ti tur a ni. Lalpa pual mite, vawiinah hian Lalpa in Pathian chuan heng dan leh rorel te hi zawm turin thu a pe che u a ni. Chuvangin in thinlung zawng zawng leh in rilru zawng zawngin in pawmin in zawm tur a ni. Vawiinah hian Lalpa chu a kawng te zawh a, a dan te, a thupek te, a rorel te zawm a, A rorel te zawm a, a aw te ngaih ngaihchan tumin in Pathianin in Pathianah in thlang ta a, tin vawiinah hian a tiam che u ang khan a thupek zawng zawng te in zawm a, ama pual bik ni tur leh a lo sawi tawh ang a, Lalpa in Pathian tan mi thianghlim in nih theihna tur leh hnam a siam zawng zawng zinga fak te, hmingthat te, chawimawi te hlawh turin Lalpan a thlang cheu a ni, a ti a. Deuteronomy bung 27na lungpheka Pathian dan ziak, tin Mosia leh Israel upate chuan mipuite chu thupek zawng zawng vawiinah ka pek che hui che hui che u hi pawm rawh u, Lalpa in Pathianin ram a pek che u a, kal tura Jordan inkan ni chuan heti hi a ni ang a, a lunglian tak tak inphun ang a. Lungsarna in hnawih tur a ni. Tin, in kai hunin a chungah chuan he dan thu zawng zawng hi in ziak tur a ni. Tichuan, Lalpa in pi leh pu te Pathianin a lo tiam che u ang khan hnute tui leh khawizu luanna ram, Lalpa in Pathianin a pek che u ramah chuan in kal thei ang. Tin, Jordan lui in kan zawh chuan heti hi a ni ang a, vawiinah thu ka pek che u ang hian Ebal tlangah lungte chu in phun ang a, lungcharna in hnawih tur a ni. Tin, chutah chuan Lalpa in Pathian tan maicham, lung maicham in siam tur a ni a, thir hmanrua in hmang tur a ni lo. Lalpa in Pathian maicham chu lung chher lovin in siam tur a ni. Chu miah chuan Lalpa in Pathian tan halral thil hlan te in hlan ang a, remna thil hlan te in inthawi. Remna thil hlan te in in inthawi ang a, chutah chuan in ei ang a, Lalpa in Pathian hmaah chuan hlim takin in awm tur a ni. Tin, lung chungah te chuan he dan thu zawng zawng hi fiah takin in ziak tur a ni tiin thu a pe a. Tin, Mosia'n, Mosia leh puithiam Levi ho te chuan Israel mi zawng zawng te chu an bia a, Aw Israel mite u, ngun takin ngaithla rawh u, vawiinah hian Lalpa in Pathian mite in lo ni ta a, chuvangin Lalpa in Pathian thu chu awih in awih tur a ni a, vawiina thu ka pek che u, a thupek te leh a dan te chu in zawm tur a ni tiin thu awih lo tan an chhia. Tin chu mini vek chuan Mosian mipuite chu a pe a, Jordan lui ral in kai hnu chu hun chuan In kai hnu chuan heng ho hi an ding tur a ni, Simeon hnam hnam, Simeon hnam te, Levi hnam te, Juda hnam te, Isakar hnam te, Josef hnam te, Benjamin hnam te hi tin anchhia atan heng ho hi Ebal tlangah an ding tur a ni. Reuben hnam te, Gad hnam te, Aser hnam te, Zebulun hnam te, Dan hnam te, Naphtali hnam te hi tin Levi ho te chuan an han sawi ṭan anga Israel mi zawng zawng te hnenah chuan aw ring takin themtiamte kut chhuak Lalpa tana tenawm milem din chawp emaw, chhun chawp emaw vawng ru apiang chu an chhe dungin awm rawh se an ti anga an ti anga tin mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti anga an lo chhawn tur a ni. A nu emaw, a nu emaw, a pa emaw zah lo apiang chu an chhe dungin awm rawh se an ti anga tin mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. A thenawm ramri sawn sawntu chu an chhe dungin awm rawh se an ti anga Tin, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. Kawng ata mitdel kawng lova kaltirtu chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. Ram dang mite, pa nei lo te, hmeithai te leh ro hmeithai te ro dik lo taka rorel sak hmeithai te ro dik lo taka rel saktu chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. A pa nupui mutpui te mutpuitu chu an chhe dawngin awm rawh se, a pa ti mualpho a nih avangin an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. Ran eng pawh pawltu chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. A farnu, a pa fanu emaw, a nu fanu emaw mutpui chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. A pizawn mutpuitu chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. A thenawm that rutu chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. Pawikhawih lo thah nan tham latu chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni. He dan thu pawm He dan thu pawm pawm ngheh pui lo tu chu an che dawngin awm rawh se an ti anga mipui zawng zawngin Amen an lo ti tur a ni. Deuteronomy bung 28na thu awih ni hlawhna tin heti hi ni anga Lalpa in Pathian aw ka chu ngun taka in ngaihthlak a, vawiina thu ka pek che u thupek zawng zawng te fimkhur taka in zawm chuan Lalpa in Pathian chuan khawvel hnam zawng zawng Khawvel hnam zawng zawng a chung nung berah a siam ang che u. Tin, Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan heng malsawmna zawng zawng te hi in chungah a lo awm ang a, a zui zel ang che u. In lam leh ram lamah te chuan malsawmin in awm ang a, in ril in rila rah te, in lei rah te, in ranrual pung, in bawngpui leh in beram rual pung te, Chu malsawmin a awm ang. Inbawm leh inchhang hmehna thleng te malsawmin a awm ang a, in vak chhuak te chu malsawmin in awm ang a, in lo hawng te pawh malsawmin in awm ang. In hmelma nangmahni beitute chu Lalpan a tihtlawm sak ang che u a, a bei tur che uin kawng khatah an lo lut ang a, kawng sirah an tlanchhia ang. Lalpan. In buh in chhung in in buh in chungah te in kut kawih zawng zawng chungah te malsawmna thu malsawmna chu thu a pe ang a, Lalpa in Pathianin ram a pek che u ah chuan mal a sawm ang che u. In hne in hnena chhia a lo cham tawh angin Lalpa chuan ama tana hnam thianghlimah a ti nghet ang che u. Lalpa in Pathian thupek te in zawm a. Lalpa Lalpa in Pathian thupek te in zawm a, a kawng te in zawh phawt chuan tichuan khawvel hnam tinin Lalpa ta in ni tih an hria ang a, an hria ang a, an hlau ang che u. Tin, nangmah ni pek tura in pi leh pu te Lalpan a lo tiam ramah chuan in ril a rah ah te, in ran rual ah te, in lei rah ah te Lalpan nasa takin a tipung ang che u. Lalpa chuan a hun taka in rah. Inram chhawh inram inram chawm tur ruah tui pe tur che u leh in kut kawih zawng zawng malsawm turin van a robawm tha chu a hawn sak ang che u a, tichuan hnam tam tak in puk tir ang a, nangni erawh chuan in puk lo vang. Tin Lalpan mei ni lovin lu lu ah a siam ang che u. In hnuaihnung ni lovin a chungnung zel in ni ang. A hnuaihnung ni lovin a chungnung zel in ni ang. Lalpa in Pathian thupek awi a, tuna ka pek che u hi fimkhur tak a pawm a, vawiina thu ka pek che u, a thute hi a engmah dinglam emaw, veilam emaw a Pathian dangte zui leh rawngbâwl tura in pensan loh phawt chuan thu awih loh rah tur amaherawh chu heti hi a lo ni ang a, Lalpa in Pathian aw ka chu ngun taka in ngaihthlak lo va, vawiina thu ka pek che u, thupek zawng zawng te fimkhur taka in zawm loh chuan heng anchhia zawng zawng thei in chungah a lo awm ang a, a nang ching ang che u, in lam leh ram lamah te chuan anchhia in dawng ang a, in bawm leh in chhang hmehna thleng te anchhe dawngin a awm ang, in rila rah te, in lei rah te, in bawngpui leh in beram rual pung te chu anchhe dawngin in awm ang in awm ang, in vak chhuak te chu anchhe dawngin in awm ang a, in lo hawng te pawh anchhe dawngin in awm ang, Lalpan in chungah a kut kawih zawng zawngah te, anchhia te buaina te, zilhhauna te a rawn tir ang a, in tlawm ang a, in boral thuai ang, in thil tihsual te avanga in hnuchhawn avangin. In thil tihsual te avanga mi hnuchhawn avangin luah tura in luhna ram ata chu a ti a tih boral hma loh che u chuan Lalpan hri a vawn tir tlat ang che u. Lalpan ngawrna te, khawsik te, vunna te, sa thuam huamna te, khandaih te, rona te, tawihna te in a hrem ang che u a, in boral hma loh chuan a um zel ang che u. Inchung lam inchung lama in van chu dar a ni ang a, in hnuai lama lei chu thir a ni ang. In ram ruah chu vaivut leh vaivut khuah Lalpan a chantir ang a, in boral hma loh chuan van atangin in chungah a lo tla ang. Lalpan in hmelma te lakah a tih tlawm ang che u a, anmahni bei turin kawng khatah in chhuak ang a, kawng sarihah in tlanchhia ang a, khawvel hnam tin zingah Kil tin kil tangah in vak in vak in vak ang, in ruang te chu chungleng sawa zawng zawng leh ramsa zawng zawng te chu a ni ang a, a hnawt bo tu an awm hauh lo vang. Tin, tihdam theih loh Aigupta khawihli te, ngawtna te, vunna te, ui thak te in Lalpan a hrem ang che u, atna te, mitdelna te, zamna te in Lalpan a hrem ang che u a, mitdelin. Thimthama a dap a dap angin chhun engah pawh in dap in dap anga in khawsak thuah chuan in hmui ngil lovang. Tin, hnehchhiah atan leh ral lak atan ngawt in ni cham chi anga chhanchhuak tur che u tumah an awm lovang. Nupui in hual anga midangin an mutpui ang. In in sa anga in luah lovang. Grape huan in siam anga a rah chu in chhawr lovang. In mithmuhah in bawngpa te chu thah a ni ang a, a sa chu in ei lo vang. In sabengtung te chu an lak luih sak ang che u a, an pe leh lo vang che u. In beram te chu in hmelma te pek a ni ang a, chhantu che u tumah in nei lo vang. In fanu te leh in fanu te in fapa te hnam dang te pek an ni ang a, nilengin anmahni ngaiin in thlir reng thin ang a, In thlirna lamah in mitte a chau ang a, engmah tih theih in nei si lo vang. In lei rah te leh in thawhrim rah te chu in hriat loh hnamin an ei zo ang a, hnehchhiah atan leh neksawr atan ngawt in ni cham chi ang. Chutichuan, chung thil chu in hmuhin in hmuhin in at phah ang. Lalpan in kut phah te, in ke ah te tihdam theih loh khawp khawihli. Na chi a vei tir ang che u a, in ke phah atanga in chhip thlengin nangmahni leh in lal chawpin in pi leh pu te chenah in hriat ngai loh hnam hnenah Lalpa chuan a hruai ang che u a, chutah chuan Pathian dang thing leh lung rawng te in thing leh lung rawng te in bawl ang. Tichuan Lalpan a la hruai bona tur che u hnam zawng zawng zingah chuan mak tih leh Hau bur leh a chhe chham a chhe lama tehkhinna in lo ni ang a, lovah chuan lovah buh chi tam tak in feh chhuah pui ang a, tlem te chauh in seng ang, khauin a ei zo a ei zo vek dawn a ni. Grape huan in siam ang a, in enkawl ang a, nimahsela. A uaiin chu in in lovang a, grape chu in in hek lovang. Chhang changpatin a ei zo dawn a ni. In ram zawng zawngah olive thing in ching anga, nimahsela a hriak chu in thih lovang. In olive rah te chu a hlim a hlam a hlam tla zo ang. Fanu fapa in fanu fapa in hring anga, nimahsela in ta a ni lovang. Salah an la hruai dawn a ni. In Theikung, in theikung zawng zawng leh in lei rah chu khau chan a ni ang. Ram dang mi inzing awm te chu an san khalh telh telh ang cheu a, nangni chu in hnuai telh telh ang. An puk tir ang cheu a, nangni chuan in puk tir ve lo vang. Anni chu lu an ni ang a, nangni chu mei in ni ang. Heng anchhia zawng zawng hi inchungah a lo awm ang a, a umin a um ang cheu a, a nang ching ang cheu, a ti a tih boral zawh thleng cheuin a thupek te leh a dan a pek che u u. Zawm tura Lalpa in Pathian awka chu in ngaihthlak loh avangin inchungah leh in thlahte chungah kumkhua a chhinchhiahna leh mak tihna mak tih atan a awm ang. Thil engkima In lo muk, in lo muk pawh a, Lalpa in Pathian chu rilru lawm tak leh hlim taka a rawn in bawl loh avangin nangmahni bei tura Lalpan a la rawn tirh tur in hmelma rawng chu rilṭam chung te, tuihal chung te, saruak chung te, thil engkim tlachham chung te in in bawl anga an tih boral hma loh che u chuan in nghawngah Thir nghawng kawl an bat ang. Hla tak atangin kawl kil ata nangmahni bei tur hnam Lalpan mutpui mupui bir angin a rawn tir ang a, an tawng inhriat loh hnam, upa te pawh pawisa lo leh thalai te pawh duhsak chuang lo hnam kawlh sen tak chu tin in ranrual pung te, in lei rah te, in boral hma loh zawng an ei ang an ei ang a, buh te uaiin te, hriak te, in bawng pung te, in beram rual no te an zuah sak lo ang che u, in boralna in in boralna an thlen sak ang che u in in boralna an thlen sak che u in in ram zawng zawnga in rinpui in kulh sang te a chim a chim thlengin in kulh kawngka zawng zawngah an hual ang che u a, Lalpa in Pathianin a pek che u ram zawng zawnga In kulh kawngka zawng zawng a hual ang che u. In hmelma ten an dan chepna che avangin an hualna che u leh an dan chep an dan chepna ah che u an dan chepna ah che u chuan in ril a rah Lalpan a pek che u in fanu te leh in fapa te sa in ei ang. In zinga mi nuntluang. Mi tlang tak te pawhin an unaupa te, an nupui duh tak te, an la awmpui an fanau te tak ngial pawh an hmu mawh ang a, engmah an nei tawh lo vang. An neih an engmah an neih tawh loh avangin an fate sa an ei tur chu a tua te mah an pe ve lo vang. An hualna an hualna che u leh an dan chepna che u avangin inzinga hmeichhe awm no leh Chhia tha te leh chhia that leh an awm no avanga lei pawh rap duh lo te chuan an pasal duh tak te, an fanu te, an fapa te an pawm lai fasen leh an fa la piang tur te pawh an hmu mawh anga engkim an tlak cham tawh avangin a rukin an ei ang, an hualna che u leh in dan an dan chepna che u. In hmelmah ten in kulh kawngka a an dan chepna che u avangin Lalpa in Pathiana in Pathiana tih hming ropui tih hming ropui tak leh hlauhawm tak chu in hlauh theihna turin tura he lehkhabu a chuang thu zawng zawng hi fimkhur taka inzawm loh chuan Lalpan nangmahni leh in thlahte chungah hri mak tak hripui leng reng natna hrehawm tak leng reng Chi a len tir ang. In hlauh hle thin Aigupta ram hri te kha in chungah a len tir leh ang a, a vuan tlat ang che u. He dan lehkhabu a chuang lo, natna leh hri tinreng pawh in boral hma loh chuan Lalpan in chungah a len tir ang. Van arsi zat mi thin te kha tlem te chauh in lo ni tawh ang a, Lalpa in Pathian awka chu in zawm lo avangin. Tin, heti hi ni ang a. A ti tha, a ti tha tur che u leh A tipung tur che u a Lalpa chu a lawm ang khan a tiboral tur che u leh a tichhe tur che u in Lalpa chu a lawm ang a, in va luah tura in luhna ram ata chu sawn bo in ni ang. Tin, Lalpa chuan kawlkil atanga kawlkil lehlam thlengin chi tin zingah a ti darh ang che u a, chutah chuan thing leh lung inpi leh pute chena inpui leh inpi leh pute chena inhriat ngai loh Pathian dangte rawng in bawl ang. Chung hnam zingah chuan hahdamna reng reng in hmu lo vang a, in ke atan chawlhna reng reng a awm lo vang an awm lo vang a, chutah chuan Lalpan khurhna te, khurhna rilru te, mit chauhna te, nguina rilru te a pe zawk ang che u. In nunna chu hlauh hlauthawng reng rengin a awm ang a, chhun leh zan hlau reng rengin in awm ang a, in nunna in ngaihdam ngaihngam taka a awm a awm thei lo ang. Zing lamah chuan tlai ni tawh sela aw in ti ang a, tlai lamah chuan zing ni tawh sela aw in ti ang. Thil hlauhawm in thinlungin a hlauh tur avang leh in mita in thil hmuh tur avang chuan in hmu leh tawh lovang. In hnena ka tih kawngah chuan lawngin Aigupta ramah Lalpan a hruai leh ang che u. Tin, chutah chuan in hmelmate bawihpa atan te, bawihnu atan te in inzuar ang a, tuman an duh dawn lo che u a ni, tiin a thu kan chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se.